Chhangte SULHNU PASALTHA THAWNTHU Bung na Ziaktu Lalrinhlui pa chala chuan a meicher chu a chhitbel sawa puk chung chu a eng ta war maile a chempui chu phorin a thei angin bak chu a vai thlata zunga chutia bak a han sa hluma piang mai chuan mihring na twar thawm ni om tak hi a hrele thina thinrim taka in show sa chung hian tunge ini kan lal fanu kharon chwa vatro chuti ani lo zongin he puk hi ka haldar vekani mai ti paina chem chu a vai buan renga thok le khata bak te chu thunun tu om ang puk banga chuan an bedle ta thupa chik ngur chungin an thla chu an zap nowa boruak chu are vung hian a hriata chuta othum cher chur hian tlangwal thi du lo chuan he puk hi chwa san rang mai ro aron kitamaya chala chuan thinrim zet hian kan lal fanu thla kha I chwa ma lo chu ka hodon lo in ron chwa thuai lo zongin he puk hi ka haldar vek don ania thinrim tak chung hian a han ti let ve a o chu are de wanga nake na chuan ti hian ron changa tlangwal idu ang chuan ni ro se khongai takin min kir san to ro in lal fanu pu adam to ti in thom chu are zui ta wanga chala po chu muang changin puk chunga tang chuan a peng chuak ve ta ngala lama hlalo boka chhnu hera khwa alut le mana lal in lam chu panding ngalin mi then khat le ka puya lo thu te chu akal pela sumhmun a han rapa kongka a han hong thoma anat tira changa lameng mu mal talo dar pui chu aron meng ngal diara anu po chuan makati hle a chala chuan kongka hon pa in dar pui alo hong to mo ati a dar pui nu chuan hong to hei alo thleng chi ani alo ti thuaya a mel po hlim ta hle a dar pui chuan kanu kawahan chaw em kadam lo na sa ani bo aron ti a anu chuan o dar pui idam lo devani tuna chuan idam to ang alo ti vata dar pui chuan kamuta chuak mai ka han ching sek te ang o a han ti le a anu chuan te reng mai dar pui idu cheni budon ania ati a loma wanga abianga mituiron luang thangyai chu akutin a han shu a pasal po chuan amitalo khap fuka chuta shilhai mel taka sala loading reng chu amu in heile dar pui po alo hong ta ni inalanga hei ha zu hi hanzu phot te khai ti in seki khatluaw hian zu chu a han thlit saka chala chuan ka chola ha love kalome in lam ka zukthleng thlama sa jok te ang ti in zu chu tlem atim hleka homai chu atum ngala ma se savunga chuan tlangwal loading lok te ti pa in banglaya asilai da achat chu avala a fung ki khat zet zen le silai mu thanem taknen chalka pachu apeta ani chala chuan nyala hantum viau na in lalpa ber chuan mi pa takin kalo tong chuak to a ka thutiam ka hlen le si lo chuan ka khwa le tuite hian min ringam to nang le chu baka he silai hi iphu tak zetani ati thata wangin chala chuan lom ril ru tak chung le in khashung deuh tak chungin silai chu alatange nge a anu mu hlan ngak lel tak chungin lal ina tang chuan a chuak zui ta ngala chala chuak tur chu an thli zui vong hloma an zinga putar pakhat chuan pasal tha te ti theilo chu aron ti thei mai chu ani si amo ala nau pante lul nen sa le ral ma a kan khodai ngul tur ala ninge yang aron ti chuak phonga abulami po chuan kha apum ruwa po inatlina amit mengla kha mi huai sen mit meng dik tak ni in ka sha tunma in kalo bel chiang ai lova hetiang khopatlang wal huai sen kan khwa an lo om reng mai hi athamon thlakle in ka sha alo ti ve chara savunga po chuan makkatiru riau mai amel kha in lo enchik ve emo chule za omna riau zuk nei amole lalthisen kai ni om takarin na riau ka nei tlat chuni alo ti ve bo bawa chalka pa silai nei zet chu alom ngei mai englai po hian chul heu rengani bere asilai nei tukloka asakhi a han kap ngal pang maya nuamati in a hlim kher mai thangphunga la chuan alom pui thiam em le ngala chala chu tlangwal huai sen takani ti sha in shwai shat atum ril rutarana
ti chuan thang phunga chuan chala chu aram wa puita zau zawa chu tianga an ram wa thuma piang mai chuan thang phunga chuan thil tam tak azir tirin a shilpa mol mol thina chala po in nakin zela ama ta na changkai turani ti hria in thang phunga thu soite chu aril ru in a vong tharenga SULHNU chuidan le sahliam beidan te chu azir ngun thin hle maya pa fa ang main khoi ki pa po anin zui deuh chot renga chala chuan thang phunga chu pa ang main na in chho zui ta ani nikhat chu chala fe a hotlai dewa lo sul ho nung lama atanga an thlo ma a hlaboka an kho chol hmun na thlen meu chuan ni po apil ti thi to a vaibel te zu in han thu thandai te a kala han siam le don chia ti a chuan an piaral setlat na thin SULHNU mual an ti a chuan se on thom ni om tak hi a cheta thut maya sakei huai alo tla emmoni don le o chala chuan atiril ru a ran le mishing chunga chuan ching sa an kollo na po arei to fu a sapui le ra laka van duaina kan tong don po aniange ti in angai to aneu neva ro in khwa a lut ta a khwa a han thima tang phei chuan thli a ron tela in chung lama thli chu a rum vung maya ruala chu a botlor thlor mai bok nen zolbuk han chuan kaina tur po in han lai anei lova zanbang anga lenglen ar khwang po om lovin a re diak maya pon lamla chu thade po shat hau lovin athim bur mai bok si meilum hnung puaka anu nen chawa an thutlai chuan tlang au thom an sheta a thlirum thovung vung mai le ruwa thom nen a soi reng an she theilawa anu chuan chala tlang au pa chuan eng thu nge mo a soi ni tun ang hun zana thlipui le ruwa pui kara han auta chu eng thile mo zong anyange kan omna thlabir si a eng ma po kan sha theilo hi han ngai ven to khai ti in atira chala chuan rap chunga siksil chu ala a chuak ta a putoya chofun lavatuk ina achuak alola hola wani ome SULHNU muala se entura kalni inan soi atia anu chuan chu avacha om love o se entura kal tun thlengala hota lo mai chu sapui kutatuar po ani theye ati chara chala po chu angaya thalo hle a voin tlai khan SULHNU mual rama se on thom ni om tak kha a she si a putoya chu angai to ataviao maya engma soi lovina insiam ngal mola ipte puya chempui akin banglaya silai in khai chu ahan la a anu chuan taya hetiang huna hi chuan film khurangai te mayania chet swala hlo om em ringot mayani nangpo wa film khur hle angche walu pa te thule hla ngai changla tongpong chet buan turani ngai lo ahan ti a chala chuan kanu min ngai to ma ta che film khurna chang shelo khopa nau pangchha chu kani to bik hle nem ati a anu chuan ngai tua lo thei po ini lo hi sapui kuta te lo wa che swal ta la inu hi engtin nge ka omta kang ni a han ti meu chuan chala po chuan dika ti ru hle maya atel lo chuan anu hi ama chau chuan na kho sa thei don hau si lova ril ru nuam lo tak chungin a chuak tange a zolbuk a han thlen chuan meyan lo to al hlua to a mani ngai dan le rin dan soin an lo rimam maya chala po chuan athil hria te chu soi chu a han tum de uk na in engma fin fiana anei boxi lo wangin a soi chuak ta lo a walu pa than chunga chuan khaile hei kan hria danin saswal kan kolani mai theya kan film khur tlang don nia SULHNU mual lam chu kan pananga kan kho om dani ro zongin min ti she om tlang deuh don chu ani hi mi an mang an laya hetilai lo thut reng thu om heksu thli le ruwa hi tle min han deuh sela kan chuak don nia enge kholian wal kan nia lom kan zam turani lawang a han ti lura tlangwal ho chuan zam okong love achulani le zan khwa po in kan zongang chule an lo ti ve boka thlirum la chu athovung reng mai si a ruwa bohok thli in anem te chuan bangaron the thwai reng mai bok nen zolbuk bathar disovel chu achem ri sung renga zanthim hnuaya chutiang khwa a wangwat sechia le phar te
chaw tura sunhlu mual lam han pan chu thilchak zok zok chu ani lo top mai meicher han chitna khwa la ani der silo thli le ro in ngoya chu ta deuh tia siksil le akhum thei ang te khumin an chuak ta duak hloma kot thler khata an hu man vek tho mai kholai la chu vok ek nen se ek nen a chiao pur maya kot thler la chu are rui ba ka athim phui mup boxi nen chu zan boruak chu anil om fashion lo hle ani sunhlu mual an vathlen chuan than chunga chuan zondan tur a han soi zung zunga pahni te te in kopin an wak dar ta sang sang hloma reizon po ngai lovin toya chu sapui kutwar ti shal renga tukhum thlong ru somwai khopa fa thing tlu on bula alo bokreng chu an mutamai renga ataksa chu alo einwal man to a an thom sha in alo in sa seng chau ni in alang chumi thlanga chuan sepatwai aki khe tan tir hi among tamti chalai he hwa matlureng chu an mu boka tlangwal ho thin rimin sakei chu be zui mai an rota ma se than chunga chuan tun angzan borwa ka hi chuan che chwal pal pu alo ome naktuk jing khowara kan be zui jok don nia ati tlata wangin tlangwal ho chu anin sum thei shama ti chuan toy ruang zona tur hlangte an siam zo chuan thin rim ru teu chungin toya ruang chu an hon puita a sial ero kha chu anei tu te hlomatan anda thunga putoya ruang chu khwalu pui lovin daipona thlanan lai sok soka zanlai ar khwan ma in an inda thafel man shama a thlan chu khwa sholin an hunga sakei ne mo ram sadang ine mo an hai lo nan tlangwalin zanthum anin ven choka a thlana chuan kolzal ipte pui among zau taka re po antara a chan chu sakein ase ta ka kha sakei chuan aboya aneya asase apiang lu chu a tir zel china wangin ari lutuk lo nan ti in an re po sak thin ani a han rial deuh na a rei phei zonga rial lo zan khat chu zan re ei kham leng len ar khwan mai alani lain veng mora me thai doli in hnuaya vok chu aron latamaya an veng alo kel til deuh boka an han in au khoma mei cherchi a an han meu chuan thui tak alo thleng man to a rengial mai an han hnu po chuan aran put chu a thlau du ta reng lo maya a tu ten tlom la a an han chui zui ngial hnu a po chuan engan ang ta chuang lova zan khwa thei mai donin an in shat tak awang chuan wal upa ten trin san an rot taringot mayani chutianga mishing chen na po za lova in thwaya mi le zel ran aron zen ngam ta le asaput po thaudu lova apului zel mai chu salulul le khwai sar tak mayani ti alang reng maya chuta chang phei chuan dai bul lok loka akut shuk na hnu thar tak tak an muta fo maya a hnu tang ringot po chuan sum ruksa ai chuan ate lawang ti alang reng maya dai hanwa po atiral chi taviaw mai zana ni se daya serwal riak chin te kha riak ngam to lovin khwa anon lu dum dum zan tin maya patling tan po silai nen lo chuan dai wa po thil nuam tak ani talo nula tui choi tur thlengin tlangwalin an ven angai zota naupang dai wa kong po aching ta thuap mai fe tur te po arwalin an inzui dum dum zel to a tuma maniat la fal ngam an ta meu lo ni sapui swal kol zet chu are thei thlakin nu naw an khongai thlak tak zetani zan kha chu chalale an chen tlangwal lai orate chu mual venga mi thafanu thangku ngi rim turin an chuak duna khatia an lal fanu thla a ko ho nu kha chuan chala po in mi shat a hlo ta viau maya mual veng lama po chan te hnung zuin aleng ve ta fowani chumi zan chu khwa anuam lovin ru asi seng senga kholai po achiaw hle a thangku ngi te in an vathlen chuan nula mel tha omna ti taka in leng po an lo tam viau maya an zinga chuan an khopasal tha ve chin ke hola an ti mai chu alo om ve a alo ti swam swama parwa khau tak tar lamma ma to hi ani a awang lai chuan chak tham kho parwa khau ani ve renga chanchin ngai nom tak tak soitur alo she chau maya do thlenga meilum nung pwa kin alo thu a ati ti ko tlanga tlangwal ho chu an lo dak thupa chala te thian dun po chuan ke hola ti chu an ngai thave ta renga
ke hola chuan tia lom voi khat chu katlangwal chhuatir hian khoinge pa te salak saringot hi gan ringa tlangwala pumpa sa chete tal hol thuk vela zong chhiante mai eng po za ome ti in sachiao chum chan tumin ka in hol chuak ve ta roi maya kapala chuan mi sial te kha iron kap rew rewange ti in min auzui tak anglom loma behliang mun hun om vela ka chuaka khita tat kong lui chwa thlengin ka han kala awaw kama satum bik zongin ka bei chhona samaya chutiang satum bik ni om tak chu mun khata chuan ka hmu a asa hnu po chu athar shan lo mun danga chan ai chuan ti in satum shulte a phai ruang hungkara chuan ka thutangota ka wane siamani berang chu tuibur muam davel ka thuman to ang ti a khan aron riphei ta san san maya alo nai zela sahuswala nyang chu kadip hi asai dar maya karil ru chuan zuk chalani ngei don hi le awahan ti ziana sa em ka chung te ho chu anvalom don em anrin phak lo topin zuk chal kan kap don ani a sa zuk te chu pasal thatan po ka mai the ani ngai si lova voi khat saka na a sa zuk kan kap don ani a lasi an ti fo chin hian min lo ngai zong ani don hi tiril ru neu chungin keima chau chuan kanui ru vera sajukte chu asa alen tham don e mawangin mani chau chuan hande che rual ani lawanga ka kor hian ka chol chin mayanga ka vele hota wangila en lai chuan kala thleng man mai theya azana lak ai chuan atuk zinga muang maralak po Mizo kang kaputele kapate te som tur anni anga thangphunga so sa ala theya chan sabenga tan wan bokila somvenge chi ani bokang ti te in kangai tu a khwa thlen huna mi min fiam dan tur te ngai to in kanui rude warwar renga alo nai ta hle a ka han mu chian chuan zukchal ozong alo ni lova kan thir deng pa se patwai lek hi alo ni lom mole atia an nui dara thangkung in leng te zinga pathloi om ve shanga chuan tidahila kapu soi ka shadreng pakhat chu bu seng lai ngani a ram kan ria ka kan tul em awangin hopo kan hongai meu lova tum khate ro chu mithi an oma wangin kan zawa mi te chu an ho chhuak deuh veka keini chung deuh chau chu ramriak om chun kan ni tamaya ni khat chu chhun la ya hian polbu ka hnang ka hlaya chuti lai chuan kan buk twala chuan arno shwai hi an tladem dema chutia ma ni chawangoi ringa hnang ka hlai dal lai chuan kan arno shwai chu engemoni hian aron thong dar phut maya ke chuan mu kha ti le tlan chwa karwala ma se mu ozong ka hmuta silova arno te pakhat chu ka mazon le ya mai chuan achiap bok si keila chuan ka hmu thei bok si lo ka han zon ngial po in tang thom ang chau hi ani tamaya arno te chiap na lam chu kapan zela ahla tol boka ka thinarim laklo to a enge ni vei chu le ti in ka zui lui tangata achiabri chu shema ila ama taka chu ka hmu thei si lo nakina chuan kan waw bula deng khu mili kan ti maya chuan ka thleng ta a chulia chuan alut ta ni berang chu tui chu aribora aval papa arte chiap thom po chu are ngal tawanga atialom kapu soima ni se makkati zong takani a hanti a tlangwal pakhat chuan khulai khu engati emoni te chek ni kan tlang au pa nu pui thi nu deuh khan kan kom chak pa pural sa taram wa khan bui bil lo ra kur ngoi mai kha mu a han lona alo than chau tia khan abula soi tu a omaniange ti tur hiana in soi ta chiam maya ani la lo in ring lok man hek lo le ata thum chok ani omasin ama pasal thale mi tong tam lo tak ani hlau mai po a chiang kwangin eng ma soidu lova soidu ni se soitur chu anei khopang le alo ti ve boka leng hon ar akhwang tana ruahan lai ani boknen an chin ta hloma tu khat chu nu pakhat jing tui choi tur chuan kong thanga em tlareng le thisen a hmu thu te chu kul kong khar veng tu tlangwal ho te hne na chuan asoya tlangwal ho chu an tlan ngal wata an khonu thloi thang pui jing tui choi tur chu sake in lo se hi ani a
thangpui ruang chu an hlawma an zawn ta a mi pathumin hnu an dala an zinga pakhat chhunliana zunram thiar lai chu sakei chuan aron zuan le ta phut maya atu khum thlunga tak se in a thing zui ngala chhunliana chu ka po chhon lovin a thi zui ngala ni khata ruang pahnih an zawn hawng ta ani chuta meu chuan zo chhum kholalpa meu po atong chuak ve ta a pasal tha le tlangwal ho hnen a chuan heile he sa hi kan tuar talo ani bera kan ti hlum thuai lo zongin mihring le ran kan heklu tuk done he saswal hi kan ti hlum phot chuan sialin ka ayanga tu po in sakei laka van duaina an to chuan sialin ka thi senang aki ero ka te lawang ti in atong ta a chutiang mewa lal a han tong ta ka chuan zolbu ka loi ho an phur ta a an malama kar an lo kam to awangin chumi zana kar per hun ngakin zolbu ka tlangwal an in ring thup hloma thangphunga khan chala chu arukin asom thanga kar a per ve le a chuak theimai turin chalate ina chuan kar per hun ngai changin an thu dun renga leng hon hun vela chuan kar chu a per tange ya a per ve le chuan thangphunga chuan tiro le a han ti supa midangin an tlan khalang ti hlau tak chungin me chernen an tlan chuak ngala an hnung fe a zolbu ka tlangwal hovin an ron zui ve boka an kar kam chuan sakei huai chu aka fu thokhat hle na in a hniak an te dana an lo fim khur tok lo deuh nge a chaldara tak ver lovin a sheibat nuai sheta a ham hong lo tok chia si hian a kap alo ni a thi chu atling ten tun maya thangphunga chuan chu sakei chu hla kalin a ring lova kar tuala athisen te chu chokre in a hnu thup sok soka chala chu engtiang taka huai sen nge ani ti fe atum rurana tlangwal dang an lo thlen chuan hnu mathar le thil dang lam engma an hmu tak si lawa chuan kar chuan akap chhel ni tur an ngaya thangphunga la chuan akap chhel ani don hi ati tlata walupa than chungan zana chui zong in hliam palte lo ome naktu khowar hona kan chui don nia ti in tlangwal ho chu akhap beta akir puile thei shama chutianga midang an kirta moti vele thangphunga chuan sakei hliam chu a chui zui ngala chala chuan me cherle chempui nen a zui ve thunga thui po an la chui ma in phul ro hung lo omna bul luite ruam pakhat hi an zuk thlenga chu phul ro hung an han nai chuan thingtang han rap tliak ri hi an sheta a thangphunga chuan asilai chu kavin chu lamhoi chuan angul chu a han lek chuaka chuta phulro hungkara chuan keipui hliam lo bokrun lai chu awa muta a keipuin ama ron fin tu thangphunga te alo mu ve le chuan angsen huam chung hian a han mel chhowe ngal boka thamlo zet hian chu keipui chuan thangphunga ringru se tla saka posom leng tum hian bokphek duai chungin amei chu a hem vul renga zuan tuma atin chwa thu chunga amei a han ti khonglai tak chuan thangphunga po ommai mai bik lovin asilai chu alek phezawa asilai mor de chwa zor rwal chuan keipui chuan aron zuan ve ngala keipui hliam kol le chuan rang tak mai chuan thangphunga chu aron zuan thluman tatlat mai le thangphunga la ina silai mu athun man to der silo amang angril ru man kher mai chuti lai tak chuan chala khan achem pui nen ke pui churon pan phei ngalin launa nei map lovin alua tak chuan aron chhip thak tangeng maya ke pui chu atom chu ya ake hnung lam leng de ui chungin athosuk suka tumthang na tla ang main amuzoi ta zuna chala kut thak kha ana ema ke pui lu ru chu asomwai mayani thangphunga chumwang changin ron tho chhuaka chala hnena chuan khai chala nang chu omlo la chuan ka thinge don chu ani khale kanun namin chan chwa sak tareng mai a ichunga kalom tak zetani a hanti a chala ero chuan kapathang lom thu soyangai hleinem idin mona khan dingila nangpo in kati angkha itive thawang ti ka sia ani alo ti ve thunga thangphunga chu abungat ngata ataksa de chu asai der derina shehial ani
khaile chala hlado han chamro le ti a thang phungan aron au chuan chala chu a phudeu zoka a shil hai lek lek jok mai thang phunga hne na chuan ka pathang nangma khan chamjok ro aku thlak ma satu inyalom chu lo renga po sakei hlado cham tur ka she hleine mo ti in alo hnial ve thunga thang phunga po chuan ani don take ani le ka hlado cham hingun takin lo ngai thang che ti pa in he pui dara chuan akele lam chu a han hlanga kol khi e eng hla selo walpa ka kallai ni achwa ke koli e saboi lemu malza e tlunlange kanrunan e ti in sakei hlado chu a cham ta vau maya chu vele mi puyan ron chuak sang sanga tlangwal ho an ron tlan nga zung boka sakei ruang lo le treng an han mu meu chuan an ding chop hloma hun rei tak an mani lo tiral chi thin tu chu tuna zong hlau tur om to lo ti hriat zetin leya chuan a muhlom reng to a tlangwal then khat chuan diriam takin an chimken chuan an han sat le sok thina chuta azona tur hlang an siama thang phunga po chu adu lo chung an zon lui ve ngala kho chung lampan chuan kholian bo bel zon ang main an ri chho ta bung mai ani bung ni na atop ta e